ole tuna hian mizo mun poimo takte zinga mi kot chhuah ro pui kan fang dawn ani hei kei hi kal chak khawp mai tun hma atangin mi tena anan sawi te le video mi te hi kalo hmu thina eng tikah nge ka kal ve thei ang hi kan han ti a pawh ni sela hun tel awm ve em ang chu aw tia ka in ngai tuah reuh reuh laiin then rual tha te zara he hmun tlawh thei a kan awm hi kalawm hle mai a tichuan hei a hmun kan han thlenga awang chhekhua ah a hmun hma lo nghak tu te pawh an fel a an hawi hawm khawp mai a lu hma ho atangin ril ru nuam takin kan han lut thei a hei luh hma ho atangin a hmun hma leh a chheh vel te hi a nuam em em mai ni en tikhian kan sawi chho zel anga he hmun hi hei kan hmuh ang hi kot chhuah ro pui ani a gate te hei an lo siam a pipu te hun atanga hmun pawimawh tak ani a hei hi wangchhe khawdaiah a awm a wangchhe khua atang a khawchhak lam ke em khat vel a hla niin an sawi a champhai atang chuan ke em sawmruk vel ani tih an ti a tichuan kinah an hmuh chhuah hun te hming put tan dan te kan thiam dan ang angin kan han sawi dawn ani tian kan hmuh kual ang hian lung inker a awm a lung hi a tam khawp mai a tun hma an lo hum halh lawk lawf a chuwangin a bo then an la then nual niin an sawi a chutichung chuan hei kan han hmuh theih chinah pawh hian lung tam tak hmuh tur hi ala awm bawk ani a kertu te hianin hmanrua an nei tha hle ang tih hi a rin thei a a pawng chi in ti mai ang milem awmze nei tak tak tur hi an lo siam a heng te hi enge awm zia ni a tih te kha ke ni chuan kan hreh thui lo ani chuwangin khang zawng zawng kha chu chip chiarin kan sawi thei kher lo ngai mai tai la a tha awm e hmun hi kot chhuah ro pui tih takah hmanlai kawng pawimawh tak niin an sawi a pipu ten tiau lui chhak lam leh thlang lam an kal pawna ber ani an ti a hunlai chuan hmanlai chuan kawng pawimawh pasarih ngawtin he kawng hi a pal hlang niin an sawi bawk ani tun hmain lo hum halh lawk na chang kha an lo hre bik lo a tun hnu deuh hlekah hian hum halh ani a chuan hemi thlen hma deuh hian thlang gate te pawh siam ani chung te pawh chu kan rawn lut thla a tichuan hei kan hmuh ang hian lung ker mawi tak tak mai awmze ril tak a nei ang a hunlai thilah chuan tih thei tur hi a awm a han hriat chian a hre chiang deuh leh a hre ril deuh te han zawh a chumi pah a han thlir kual te pawh chak awm ngei mai a amarawh chu hun nei na zir tlat lo mai a tin kan han tlawh ve deuh thut bawk nen tihian nuam ti taka hmuh nawm ti taka han thlir bak chu tih thei dang vak hi a awm rih lo ani a hmun hma hi a zau dar vo mai a thing tha hlim nuam tak tak hnuai ani a thla lai kal pawh a nuam a furuah tui khaw hnawm lai pawn a nuam ang chu tiang vel chu ni a hmun hma hian mi a hip tlat ve hrim hrim bawk a wangchhe khua hi hmanlai kan pipu te thlang tlakna kawngpui ber pakhat ani a
khu tilai khu triau thlengin lunga in do thla ni te in an soi boka kan hmu khulai thlang thla zel khu han kal thlak ka han chian thlak te achak om viawa mar chu tung tum chu kan man tlat lo ani pui khop mai han man dewa ni lenga han zir chian achak om ang reng khop mai soita ang khan wangche kwa hi man lai pi pu te thlang tlak na kong pui poimo tak mai pakhat ani wangche kwa po hianin mi tam tak lo cheng to thin ani sangka zariat somriat panga a thom puya sai lo le lian suak a fa nai le nei chung nung a fa nai ten thlang an ron tlaka wangche mun an lo thlen hian wangche mun atanga khochak lam barma lam kot chua a lungphun tam tak an hmu chuaka ro puyan ti hle maya ni kalmasa te hi an lo va tam om em ve an kot chua lungphun te hi ro pui hle mai cher sian rol ani lo hi hetiang em a kot chua ro pui hi ko vela khoya ma om lawang te po an ti hial ani chu ta tang chuan tuna a hming putan kot chua ro pui ti hing hi a puhlen ta ni te po in an soi mun hi hei kan an en hian om je nei ril tak man lai mizo ani emo tun ma a lai lo cheng hrim tu te po lo ni se alung om dan hun ma te alung in ker dan te han thlir hian thil om zia thuk tak in phum a om ani ti hi a hriat khup mai thil hlu tak te po ani ome a hlut na te hria in kum sanga zipo songpo pahnih atang khan wangchhia uaime te hian nasa takin an hum hala tran te po an la nasa hle ani uaime pa ka te po an nei ngal nge hum hal hun hi a nu khoi ve ang reng khop mai soita ang deuh khan tunma chuan an hum hal lutuk bik lova hetia hum hal har ani awang hian lungphun tam takhi a ral to ni ome a uyam khop mai khatiang thu te an hriat chian chuan amaro chu a hun lain a hlu zia te poimo sia te lo hriat vek si se ani lem lo kha chuan han hum hal lura po kha thil har tak te po ani ve na lai te po om ani mai thei thian kan han fang zela wangche khwa hi tian rang thlang in phum thin tian rang thlana in phum thin an ni a kho din tira tangin heng lung te hi tian rang thlan atan man ani baka mi malani emo polani emo ten an du hun te an lamai thina ni ome heta lung ho hi chutiang chuan kum za chuang te meu mai hum hal lem lo chuan nalaya lung rang te hi an lakwala hum hal ani meu lo wang khan lung tam tak a bo pha ani mar chu hum hal ani china ero chuan lungphun sang te hi ti hian en kol that ani mar chu hum hal ani china meu chuan lungphun tha kan tiang hi atam vak do lo zawk ni in heta hmuna om te chuanin an soya maro chu hei kan an kala mungai lo thil mu kan ni wange ni heti chung hian ala hmu nom viavin kei chuan kan han thria tian lungphuna milem in ker a om deuh fura kan hmu ta ang khan aziak anim a ker dan hian bel chian a dol khop maya milem chi hrang om ze nei tak a oma then chu mi hring lem te then ram salem te savalem te ran vul lam hoi kan tiang chi te bungraw poimo tak ni om tak te then te pe chu pasal thaman ruwa
ni om tak te po a om thluah mai ani mizo ni phung tilang thei tur thil tam tak om nual boka heng mi lem ziak in ker te hi apong emboss kan ti ang chi hian ni om vek le ngala asiam abuat sei vel po hi thil ol sam le ol ai tak ani lawang ti arin theia a hau tak chi hlira siam ni te po hianin alang ani eng hun lai zia nge ti le tu te phun nge tu te buat sei nge ti chu han chui chu mai thei ani lova sangni som pani atang khan intek Mizoram chapter te malang na zara Archaeological Survey of India ISI te chuan thei top chu in ma an la tana lungphun tam tak mun khata om le in ziak dangdai em mei chu an theiang tokin an zir chiang ta a sul nu lui tak tak le wangchia le ko chhuaro puin kara te po hian sul nu lui tha tak tak an mu chuak boka man lai hlum bel ke them tam tak te man lai thil hlui enge mozat ni lai chua ani a carbon dating manga an endik na atanga alan danin kum edi sang khat zanga velami ni in an soi sang ni som pali atangin he mun hi Mizoram mai ni lo India ram pum puita na mun poimo protected monument of nation importance a puan alo ni to a mi chia chu India ram ta na mun poimo te singa mi ti na te po ani ang chu India ram ro pui tak le zau tak heritage me pa wangchia hi rin lu te po alo ni ve to tina te po ni theiang chu hemi konga hian soidanin agriculture department te po in thei tu pan chu a na sa takin tran an la ve bokani mun hi Mizoram mai ni lo rampon atang te a straight dang hun sang atang ten nam dang mi localin chutiang chuam tlo tu an tam thei viau ni in muna kol te hian an soya thilom tak te po ani ome hetiang anga Mizoram mai ni lo khovel mun sang mi tena pona an hlut pha thil a han om hi i aro pui khup maya chu wangin ahum hal tu aveng him tu suwa sam lova vong tha tu kan ni theuh hi apoi mo khup maya kan hmu tak ang khan aker tu te khan akha lungphun siam tu te khan man ruwa atan hian thil mai an hmang lawang ti te po rin thei ani chu wangin kan rawa kan hluta kan ngai san thiam te po hi apoi mo hle ani ti chuan hei he mi lungphun om deuh big na lai kha kan han kal vela hei thing le mau nuam tha tak mai hlim nuam tak hnuai a thian kan han kal zela eng nge om kan han en kual le lok do ni apia lam kong hei kong te po kong nuam tak ani a om ko har deuh chang ni phei chuan ni leng in heng lai hmuna te hian ma ni pona tlei thei viu omin a lang ani tiang sa so lai son ral ven puk an ti hi a oma tuna kan kalna tura son kan thiat angin mizo te tun ma jan in do thin te kan ni a ral bei thin te kan ni ral laka te khotlang te nu nau le mani mi hring pui te veng himin chet lana sa thin nam te kan lo ni a chu wangin ral ven puk lo om po hi mizo nun phung tun ma atanga kan history han en chuan ral ven puk an han om te po hi thil om tak te po ani na chena om ani nei ti hian angani ral laka
anin be ni khua a lo tom na amo ral be na atana bi ru na mun ani ti hriat takin lung hlum lei atanga siamin thil a chhunga tom theina om si in ti hian a chhung zau rei tha tak a chhungah hian patling engemaw zat pawh a mut tlar dul thei awm e hei ko khat pawh hi lian fu mai hetia phone atanga en ai hian a lian daih phone camera hi a tha vak lova hei a hmuh nawm tham viau ani hmun atang chuan hetiang a lo awm hi mizo history te kan en chuan thil awm tak te pawh ni tichuanin kan han kal leh deuh anga ngei ango thing te pawh hi an upa thawkhat hle tawng tih te pawh rin theia han en hian hemi ni thei tur hian a kum rei lo te chhunga hetiang thing te puitling zung zung thei ani bik lova chu wangin a hum halh tulam te pawh hi an lo fak awm viau mai hetianga hum halh thei tura tran an lo la a hum halh tu te an lo tang rual tha te pawh hi thil tha lehlam awm tak ani awm e tian he lamah hian kan kal phei selanga a fan ni len thei viau dawn ani anal em mai ni ti hian hei sau phei duai mai a thing ni se hmuh nawm hoi vel a nuam bawk si a hmun hma nuam bawk si ti hian piah lam kham rang phei te thui deuh a thlir thei bawk a han hoila a phei cham duai me chu ti lai chuan thing nalh leh mawi tak tak an lo awm bawk nen ti mai tiang kalman hla ve tak chu ni barmaram chin te ni hian to hei han tura hoi kan vel ila barmalam ram hu a lang un mai a pe thla un mai a barmaram ni tura kan ngai ngawt a khing lai vel hi mawi khup mai ni leng leng a thlir tham ani hetia ka phone camera hi a tha vak lova ei phone camera atang ni lo a hmuna han kala han hoi vel phei chuan hei ai hian a mawi leh zual a hmuh nawm leh zual ani ti hian ki tlang dung chi hrang hrang thui deuh mai hi a hmuh kual theia a lang thei bawk a thal ni sat lai ani emaw a fur khawthian lai tak te pon han hoi velila hnah vel te thing vel te han hring mulh sela a nalh leh zual dawn reuh a hoi vel nuam tak ani tuna kan din na lai hmun tak hi lai tumanu lung len tlang an ti a an sawi hmangin lai tuma hi tlangval hmel tha leh lak tak meiche lama duai lo tak ani awm e chutiang ani wang chuan an lalpa chop chop khan an eat sik a tih hlum dan khawng an ngei tua a kan hriat zel danah phei chuan sangha tlang vuak an ti ho na an ti hlum niin kan hria a chutah chuan lai tumanu chu lungleng em mai a i heng lai hmun tuna kan din na hmunah hian a kal thin a
ya fa pa nga in chhun hun te ya mang thina ni alung len lai tak mai han kalna atana du thu sam tak te po ni an hoi kwal velila rang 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 mun rang rang hi alanga anal em mai le nga la e clear char char hinwam tak mai ani ke ni po kanan kala nei hetian lai tumanu lung len tlang antia aden culture department in lai tumanu lung len tlang helai mun hi lai tumanu lung len tlang ani thu an soya hum hal that te zinga te po atela hei kot chua ro pui pia atanga kanan chho dewa kanan pheile de bleka e chulai mun na chuan alo omani tian hei tlak dalna asira hin tlak dalna angrang deuh ten siam om tak po ni hei chu atlang khu ti pal thil thuwa tlak pal te po ol riau don tlat asang mai kal himan la veng takani ringot mai ni rei tak khan cham na man ani si lawa ti hian tuna tanga rei lo te a kan len le mai don ani favang ol len deuh lai bo ruak ven deuh kuk lai takin han kalila anuam le zual ngotang han thlir kwal ve deuh hlek ma te hei moi tak ani ti khan kan let le don nai menga kan om rei man lo kan ti to kha san pa in ni danga rei deuh zok le ani leng hun mang zok te po kal hun te po pathian zara la om em ang chu kham om lo hiau na kan ho to do na ni to man la khop mai a ei hun nuam tak kan manga ei ge ta kan chho le to ni kan ti hian kan ho to mai ang chu